Hei hi Akashvani Aizawl a ni, chanchin thar a chhiartu si Liansangpuia. Lok Sabha inthlanpui nei mekah vawiin khan District thenkhatah home voting kalpui tan a ni. Chief Electoral Officer Pu Madhu Vyas-a'n Lok Sabha inthlanpui nei mek dinhmun thlirin vawiin khan Kolasib a tlawh. Lok Sabha inthlan campaign ngawrh takin ram chhung hun hrang hrangah nei mek a ni. Congress party chuan rorelai bjp sorkar chu sakhuana hmanga ram then darah an puh. Lok Sabha inthlanpui nei mekah Aizawl District chhunga Assembly bial then hran 12 ah pawn chhuak thei lote tan ina vote an thlak theihna tur ruahman sak an ni a. Election Commission of India ruahman angin kum 85 chin chung lam leh rual ban lote vote thlak tura polling station pan tura harsatna an neite tan mahni indum atanga vote an thlak theihna tur home voting hi kalpui a ni. Aizawl District ah hian home voting ti turin mi 174 chhinchhiah an ni a, an zinga 54 chu rual ban lo an ni. Hemi atan hian election duty mi engemaw zat chu team 22 inthenin assembly segment hrang hrangah an kal a, postal ballot hmangin vote hi an thlak tir a ni. Lawngtlai District ah pawh assembly bial pathumah vawiin atang khan in lama vote thlak ngai te tan postal ballot hmangin vote an thlak tan a, in lama vote thlak tur te vote thlak tir turin Tuichawng leh Lawngtlai West bialah mobile Polling team pakhat ve ve leh Lawngtlai East bialah mobile polling team pahnih siam a ni a. Heng mobile polling team te hian vawiin atang khan Lawngtlai District chhunga kum upa leh voh bik mahni in lama vote thlak tur te chu an inah kal chilhin postal ballot hmangin vote an thlak tir a. Home voting hi tun thla ni 13 thlenga kalpui tur a ruahman a ni. Tuichawng bialah home voting dil 23, Lawngtlai West bialah 22 leh Lawngtlai East bialah Sawmkua pakua an awm a, Lawngtlai District-ah a pumpuiah Home Voting dil 44 an awm a ni. Heng bakah hian Lawngtlai District atangin Essential Service atanga Postal Ballot-a vote thlak dil 26 an awm bawk a ni. Siaha District huam chhunga Essential Service voter te chuan Voter Facilitation Centre, DC Office-ah Postal Ballot hmangin vote an thlak tan a. Pu Vial Hruaizela Khiangte District Election Officer chuan Voter Facilitation Centre hawngin vote thlak hi tan nghal a ni. Sorkar department pathum Prison, Medical leh PNE atangin voter 40 ten vote hi an thlak a, vawiin vek hian vote thlak zawh fel beisei a ni. Saitual District ah vawiin atang khan home voting tan a ni a, hemi atan hian polling party te chu an kalna hlat zawng a zirin tukin dar nga atang khan DC official tul atangin an chhuak a, vawiin ah vek hian an let leh a ni. Home voting hmanga vote thlak tur hi Saitual District huam chhung Assembly bial pathum Chalfilh, Troy leh Lengtengah mi 94 chhinchhiah an ni a. Kum zami Zadenga Notice khawdung sei tu a mi chu vote thlak thei upa ber a ni. Mamit-ah pawh home voting tan turin inbuatsaih a ni a, vawiin khan Mamit DC Office-ah training buatsaih a ni a. Election Officer Pu Lalsanglura chuan home voting tura mawhphurhna neitu te chu uluk taka training tur leh an mawhphurhna tha taka hlen chhuak turin a chah a. Mamit District chhung Constituency pathuma khaw 34 ah PWD 30 leh kum upa 82 an vaiin 110 In lama vote thlak tur hi an awm a ni. Home voting team hi 11 awmin member pathum, polling officer leh micro observer te an awm bawk a. Naktuk zing dar siri tangin home voting team te hi an feh chhuak tan dawn a ni. Kolasib District Land Owners Association chuan Vairengte leh Sairang inkar kawngpui four lane laih tur kum thum hma lama tan tawh tun thlenga kalpui la ni si lo chu chinfel thuai ni se an ti. Vawiin khan hemi chungchang Aizawl Press Club-ah thuthar lakhawmtute hrilhin Tun thla ni 15 hma chinfel a nih loh chuan Lok Sabha inthanpui vote thlak chu an member leh an chhungten boycott an tum thu an sawi a. Kolasib District Land Owners Association ex-chairman Pu James Vanlalringa chuan kawng leiin an ram a tihchhiat tur hi chhungkaw sangkhat zasarih chuan chuang a nih thu sawiin kawng lei tura hmalakna avang hian an eizawnna ram leh lo chu tihtawp sak an ni a, amaherawhchu hmalakna a awm chuan silo avang leh an ram laksak an nih avanga zangdawmna an hmuh loh avangin nasa takin an tuar tih a sawi a ni. Chief Electoral Officer Pu Madhu Vyas-a'n Lok Sabha inthanpui neih mek dinhmun thlirin vawiin khan Kolasib a tlawh a. Kolasib District Conference Hall-ah Kolasib District a inbuatsaihna hrang hrang kalpui dan en dikin Election kaihhnuai Nodal Officer leh Sector Magistrate te a thut khawmpui a ni. CEO chuan mipui aiawh thlan chhuahna tura vote thlak ngaih pawimawh kawngah state dangte entawn tlak khawpa model state ni tur a tan lak a pawimawh thu a sawi a. State Assembly inthlan a nen a khaikhin chuan Lok Sabha inthlanah vote a tlak tlem hle thin thu a sawi a. Mipuite aiawha rorelna sanga ding tur thanchhuahna vote thlak thei nih a hlutzia inzirtir a tul thu sawiin vote thlak zat dik tak hriat theih nan electoral roll uluk taka ennawn leh vawn that a ngaih thu a sawi bawk a ni. He huna tarlan a nih danin Kolasib District-ah hian Vote nei mi singruk 30 110 an awm a, chung zinga 2193 chu vote nei thar kum 18 leh 19 inkar an nih thu tarlan a ni. Vote thlakna tur polling station hi 84 a ni a, heng zinga 11 hi hmeichhe enkawl, women managed polling station an ni ang a, polling station 160 chu internet nena thlunzawm a ni a, webcasting hmanga vil theih tura ruahman a ni. Lai Autonomous District Council, LADC, a mnf Legislature Party chhunga thuneihna inchuhna kal zelah vawiin khan mnf MDC pasarih ten mnf party atanga ban an theh lut. Mnf MDC pasarih bang te hi Pu Manghunga Chinzah, Pu Tilal Engmuana, Pu V Zathanga, Pu BN Thangpuia, Pu Tu Turu Singh, Pu L Lalhmachhuana leh Pu CL Lianzula te an ni a. Vawiin khan mnf District Headquarters Lawngtlai President hnenah ban a intheh lut a ni. Puan tawh thin angin LADC mnf Legislature Party chhungkaw buaina vangin mnf Legislature Party-a mnf MDC te leh bjp, INC, zpm leh Independent member an vaiin MDC 13 tem Chief Executive Member CM chuan thlawptu a ngah tawk lo tih Governor-a an thlen hnuah CM chu Pu CM Pu Vizirsanga chuan Floor test neih hmain CM atangin bana a theh lut a. Hetiang hian MDC 20 telkhawm zinga pakhat chu lehlamah pakaiin elected member 24 awm mekah LADC-ah tumah sorkarna siam thei awm lovin member 20 ve ve an awm tak avangin Governor chuan LADC thuneihna laksakin thlaruk chhung atan LADC enkawl lailawk turin Lawngtlai DC a dah a ni. LADC hian elected member 25 awmin Assembly inthlanpui neihah khan Chanmari bialtu MDC Doctor Lorraine Lalpekliana chinzah chu Lawngtlai East bialah mla tan thlantlin a ni a. Doctor Lorraine-a hian MDC a nihna a bansan tawh avangin tun dinhmunah LADC-ah hian elected member 24 an awm mek a ni. Mizoram Police leh NIT Mizoram te tangkawpina an buatsaih ni thum aw tur National Level Hackathon Event Hackventure 2.0 chu vawiin khan Mizoram DGP Pu Anil Shukla-a'n Ariames Peace Queue-ah a hawng. He hunain Pu Anil Shukla chuan Hackathon event hi Mizoram Police te leh mipui inkara inkungkaihna tha zawk siamna tur atan mai bakah tunlai thiamna thar ber hmanga kawng hrang hranga Police hnapui hna pui theihna tur atana thalai thiamna, finna leh hriatna sawr suah a hman chhuah theihna tura buatsaih a nih thu a sawi a. Police hnaah chuan data kaihhnawih thil a tam avangin database mumal leh tha zawk neih nan leh sualna tam zawk pumpelh a nih theih nan he hun buatsaih kaltlang hian technology chu tangkai zawka hman dan duan chhuah a nih theih ngei a beisei thu a sawi a ni. Pu Shukla chuan NIT Mizoram nena thona tha tak an nei thei chu lawmawm a tih thu a sawi bawk a ni. North East NSS Festival chu Ministry of Youth Affairs and Sports leh State sorkar tangkawpin kar kalta chhung khan buatsaih a ni a. He festival hi North East State te in unauna tha zawk leh tanrualna atana buatsaih a ni. Kumin NSS Cell Mizoram in he festival hi Art and Culture Centre Berawtlangah a thleng a, NSS Volunteers 280, Programme Officer 60 leh Official 60 te he festival ah hian an tel a ni. Festival chhung hian Culture Programme, Academic Session, Walkathon, Trekking, Slogan Writing leh thil dang dang te neih a ni. Chanchin thar hi Akashvani, Aizawl atanga puan a ni. Lok Sabha inthlan campaign ngawrh takin ram chhung hmun hrang hrangah neih mek a ni. Prime Minister Narendra Modi chuan vawiin khan Chhattisgarh-a Bastar District-ah bjp Lok Sabha inthlan campaign a hawng a. Amabal khuaa Vijay Sankalp Sankhanat kawng zawhah thu a sawi bawk a ni. Bastar Lok Sabha constituency April 19 ah an inthlang dawn a ni. Vawiin vek khan Prime Minister Narendra Modi hian Maharashtra-a Chandrapur a tlawh bawk a, Chandrapur leh Gadchiroli Lok Sabha bialah bjp tana candidate te a campaign pui a ni. Congress hruaitu senior Rahul Gandhi pawhin vawiin khan Madhya Pradesh-a Seoni leh Shahdol-ah te campaign a tan a. Bjp hruaitu Amit Shah chuan naktuk hian Assam-a Dibrugarh, Lakhimpur leh Sonitpur te a tlawh dawn bawk a ni. Congress party chuan rorel lai bjp sorkar chu sakhuana hmanga ram thendarah an puh. New Delhi-a chhanchawm mite kawmna Congress thupuangtu Supriya Srinath chuan bjp in tun tum Lok Sabha inthlan turah pawh hian kum sawm chhunga an hnathawh ta lang ngam lovin ram chhunga sakhaw hrang hrangte inkarah khi an siam a ni, a ti. Delhi High Court chuan BRS hruaitu K Kavitha-i bail dilna a hnawl. K Kavitha hi Liquor Policy Scam-ah sum chhairel thubuaia Enforcement Directorate ten an man a. Special CBI Judge Kaveri Baweja chuan interim bail a dilna hi a ngaihtuah hnuah a hnawl sak a ni. K Kavitha hi March ni 15 khan Enforcement Directorate chuan Hyderabad-a Chennai-in an man a, Tihar Jail-ah a awm mek a ni. Chanchin thar chher titawp nan a tlangpui. Lok Sabha inthanpui nei mek ah vawiin khan District thenkhatah home voting kalpui tan a ni. Chief Electoral Officer Pu Madhu Vyas an Lok Sabha inthanpui nei mek dinhmun thlirin vawiin khan Kolasib a tlawh. Lok Sabha inthlan campaign ngawrh takin ram chhung hmun hrang hrang a nei mek a ni. Congress Party chuan rorel lai bjp sorkar chu sakhuana hmanga ram thendarah an puh. Chuti zawng chu chanchin thar kan puan theih chu a ni.